Kani te na hian thakat vel koma anin chu ranga a chan po chung kwa in thana thlen to wangani voi tam tak thlan mu thina kapa moe zan mu te hi apuan sin lai te hi an po thak sak thina ni kaka zen te pathum nen kan mu ma thina kaka zen te hi mi pa vek lo pa wak lo an nia a ran tho hi voi tam tak ka se thina no pang na chuan engma kan tong ve lo nen kan hlau em lo wa lau lo ve ti lo chuan mani mut hi ka hlau ve deuh thina rem a hian ambula mu turin min soma kamuwa reivak lova ken son phele ta ni zanlai ka thang har hi kalu chung zon taka hian mi pakhat hian milo en kur maya amala chu a mel ka mu chiang lu tuk lo na mi pa ni ti chu ka hre chiang khop mai ka hlau lu tuk chu ka in khuwa rei lo te hnuwa kanen le chu engma om to lova kamu hil tawata ka thil ton chu ka soi lem lo midang point an ton ve pho wangin ka soi buai du lawani zan khat chu kani te chu mi thina an kala kaka zantenen kanu nau thum chuan in kan nga ka midang current chu a thave ka ke ni chu a eng de uzuk maya reivak lawa chuan room kongka chu ain hong de mai kan hlau lu tuk chu pona kan chuaka kan chuak chi atia current chu aron eng thata ni chu kani te lo ho ma chu pona kan ding char maya kau nau te hola chu an lano pang sia thla chu an timuang lem lo reivak lawa chuan an lo ho ve ta ni keini ho po chu kan muta zanlai vela ka thang har le ta khumong lama him pakhat hi akal phei zoi maya khoilam nge pan ti po ka hre to lova ka hlau lu tukin engma chu ka hre to lovani ka har le chon sing alo ni der to mai chumi nuwa chuan engwak ma kan hre to lova kanu nawin a hran dan te kan soi howa ka thil mu dan ka soi te chu makpon ti vak lova a chan chu an ni po chuan anin chu sang na sa anu ton ve pho to wangani zairi an hriat na kha bai joana tluangpui mar zo te durtlang kham tha brigade field te pa son mishing polon thelo na kham sang hu ta son pu ko omani ome kapa te thian za ho hian brigade field thang vela lowan nei thina ni khat chu an thian za ho bok chuan fea an kalam nge holamin khoi tang nge moni nula le tlangwal tring tang pera zai thoman thria an han hoi vela engma mu tur chuam silo an la zai reng bok sia kapa chuan hoilo na lai po kan nei om lo mange ati ani zainari hriatuma kan mit le bengte kan len kol na lama chuan an thian jing mi pakhat chuan he lai a hian pu ko mania he lai tang hian ni ma in ka hria ati chu kapa te ho po chu an thian pa din na lai brigade field thang zone chumi chi azola chuan an han the ka anin vena chu pu ka tang nge chuan ani zairi an hriat na chu ma se an mani chu an mu thei si lowa mishing polo ni ta se khoi tangin nge an kalta kangle te kan tia han ti ani angai na chu an hrelo khop maya ma se zairi lo chuan nge chu ni box sia chu tang chuan chu pu chu an chin chia engemaw chang hian chu pu ka tang chuan an lo kalam le holam chuan zairi chu an hrele zau thina ni ome Peter lova pui tu te kha achunga ka soi tuang khian kum tam takal ta khan brigade rama son Peter pakhat hian lowa neya ni khat chu lova lai hian nula le tlangwal mel thadeu mai hian kapi chu I ha to om sia kan lova chhok don che emni an ron tia chu Peter chu alo chawe thau to ni turani ain chhok tira arinai chuan an lova chakhle ni turani an walai chuan abul lok buk te a chuan thingpui te lumina lu ta alo chhuale chuan an lova zo duak to mai Peter hne na chuan kapi kanwa zo to boka kan kalsan mayang cheo han tia an thlang lok kham sang lu tuk tak maya chuan chu Peter mulai nge chuan an zuang thatamai ni ome chu Peter po chuan makati hle ni nan soyani asakhi ka tur kha kum sang kha zakwa samko pani borvel kha ni to a police pakhat hian ulbun nen ramawa ka
nakin dewa chuan awmna tanga hla ve tak metar sari tanga metar riat vela hla chuan a hmu phak si ama zona hian ama hnung chhon zonga sakhi lian ve tak chuan nima pet lai chu hmuwa aril ru chuan a fu don hle mai sotianga sakhi thaim em ka hmu le to po karing lo ati hial maya chutianga ngai tu lai chuna ulbun chu le kanga atin tawang maya chutianga inring renga atin wang lai chuan a sakhi hnung chhon tu chu alo hoi thut maya kha sakhi khan sakhi mel pa ngai hi alo poreng reng lowa kumkalta a thian pa thito mel chia chia mai chu putlat mai ni chu chuta alaron nui le ta vur le ngal a thong nu tuk chu a phuzok maya a kat nok mai bok a silai le kan lai chu da thlain arang in chulai mun chu a chua san ta ngal ani doktorin adam lo en kol lai in siam chiat khum akumza ta ka hreto lowa keipo no pangte kalani tuna Bethesda bongkon chimvenga omso Greenwood Hospital ni lai khania nupakhat raipur hinaw nei turin awma chutan doktor chuan aria chil thina anlu zan ni na chuan dar som pan hi bor vela chuan doktor pa chuan chunu omna ruma chuna luta chunu po chuna ma boy som turang ni ring na uk sa kwak lowa ma se arin lo de main thila thlengta chu doktor pa a khum monga dingkun mul chu thok le khata chunu hmuwa chuan ain siam cheta ni chunu chu ain siam chiat khum na samaya a khabe koi bala a leisei takina chhuak khuma amit mu te atipong chuak pura aring koi thenu pin a shoka areka chunu hlalu tuk chu thidang ngalin atuka damdoin danga anin son ngala hemi thlennu ani thumna he doktor pa po hi lungphu cholin aboral ta ni a thian pai na ti thai he thu hi kan no pan lai ka pain min thil thina niya kapu kanu pa dam lo kan en pui lai ka pa tele amen pui tu ten ton riat an soina kara an soi tel le bokani an soi dana chuan tun ma chuan kulikon phei so ram hnuai ve khila niya thian dun pa ni hi nula rim tura an ho kulikon phe a son a thian pa jok chuan a kalpuya thiana chu ati thai thanta kalpa te chuan a thim zona chuan a boppu pu chung te chuan a kala a chang le amban thlona pu chung te na kal vela a chang le alu thlona keng chung te na kala a chang le alu te chu a herin anui thina a chang le leisei deuh ang ten a thiana hmai te chu a lei chuna ba hol thuaka a thian para lu tu khlau to boxi khur sai hlok chung chuan thei to pachakin an tlan hoa adam lo zuya a khua te sika ma se a thian pa a ti thai tu jok chu atuka natlok po ommi lovina boral zui ta ngalani puro khoma thil ton mak chu kumsang ni som pani mars thania khua chu lumin boruak chu wap chur maya ina omai chuan aram hnuele luidong khosak chu a thlanomin nun chu atilim ema baka a hrisel jok hleya kanpa terwal khutmui tak mai puro khuma po chu len khang zara zan thumria ka mongkar luya ria lu tumin ain bua sai mek bokani khuwa thal chho bok nen a phurin hlotling em lo ma se nun chu ati hlim thin ema wang chuan leidung lampan chuan tha tho zet chuan a chuaka mongkar lui hi khuwa tanga hlabak lo le pan nuam tak mai amai ro chu doi zep deuh hlek tan chuan kalphuram lutuk lo na ngoina a khu thim deuh khup mai nia puro khuma po chuan thil eng mongai tua akal zel chung chuan darkar khatle achan ve vela chuan a thleng thata ni tlailam boruak nen luidung boruak chu a thiang kak maya len khang zarna tur thulang ang ati fel zo nuwa chuan riabu ka suala ain ti fel zo meu chuan zan re hun chu ani der mai rongin bol chop alangai tho wang chuan chome tan vashi chan riak chang chu aril ruk masale ta zoka aria buk sualna tang halo te a chuan vashi chan riak chang tur chuna liam phei ta ni zandariat vel ani ta ome nakia hnuai chuan thuin ka ngei tumin asilai kom chu atuai vata thoma rein leishik thom bak chu hriat nei lem lo
darkar khatvel dona thut nuwa chuan ho mai ril ru katuma an tho don nuaya thom chu a hreta tlat mai le phur takina si det ken chu alek kanga nakia zar hnoi lama chuan vashit ran thlok kai ni om tak chu a hreta a phur to khermaya phim khor takina si det chu an met enga thingzar lam hoi chuan an met eng ta le a thil hmu chu a bei sei lo le tum lo lu tu kanita patling pui mai kutin sei zel zul saruak veka thingzar lo thu chu amuta ni arak thut maya engma hrelovina omzui ta ni a har chuale meu chuan an in an mani khomnge maya chuan anu pui pizari chuan a chala tuilumina lo depa a khosik chu sang kher maya arak thot kha paite thingzai ram riak chuan a thom chuan lo hria in thlengin ano zon hoti an han ril chuan a tlawma nga in khuma chuan chek tlak tlak maya ti theila chu anei der bok si lo kha mi hring ram huai kan ti jok don nge kha khoya nge omta kang le TV a ian thin zombies hi ano om tak takani living dead an ti mai filma po kan hmu fo hi atakrama po om theilo dura kan ngai hi alo om thei mel khop mai movie velate zombies chungchang le ti virus rikai mithi ni chi asilo minung sai thin te hi kan hmu fo thina heng hi film mai mani se atakin hetiang thil hi thleng mai le Miami thir sakora chuang pakhat leri vega chuan kongsira thil hmu chu rap thla ka ti kher mai le mi pakhat hian mi pakhat dang ni khore to manglo chu abiang vel a rok vel chu alo keimol mol maya chuti lai taka police motor ron tlan chu lo ti tingin a thil hmu chu alo report ngala chu police officer chuan chu pa mihring sa lo eimol mol tu chu pistola tin chungin top ngal turin thuwa peya ma se chu pa chuan enga tan ma ngai lo alo ngur cher maya ala kei lui mol mai bok a warning nuwa chuan chu police officer chuan chu pa chu akap hliam ta ni ma se chu ti chungpo chuan ala top san du chuang lova chu police chuan avoi ni na tan an kap nun le akap hlum ta ni hepa mihring sa lo ei hi kumsom thum pakhat mi Rudy Eugene ni in heti lai hian saruak vekina omba ka engemo rui hlo chak tak a rui nge ni in doctor te chuan an hria ni he thil thleng hi doctor te le police lam chuan a rui buai awanga timai nge nia aril rui hi a buai ve hrim nge nia doi thil lampang jok ti hriat chian hani lowa ami sepa hi chu damdoina daina dam chuak ve le ni hetiang hi movie a poa zombies anti ho anlantir fo thin dana nia ma se haiti ho voodoo pui thiam ho khuan nim le ran nong tur vela tanga an siam damdoi mangin mihring hi an lungphu niam taka dain thiang chen an siam thei tlat mai le chutiang an siam te chu mithi phuma an phum nuwa khan arukin an lai chuak lea damdoi dang an pelea ti chuan thi si lo engma hre tak tak si lovin an siama du tokin an chhor to mai thina ni Clairvias Narcis chu mei ni sangkha zakwa somruk pahnia khan Albert Schweitzer Hospital a athia puana nia atu kan phum ngala a hnu dai kumsang zakwa somriat kuma khan a farnuin bazar a hmunol maile Clairvias chu zombie sa siam alo nia tlai khat ama man tu pai na damdoi ni lo a pepala a har chuaka atlan bo ta lo ni Clairvias a chungchang hi medical scientist te point thei to pinan chui chianga engemo damdoi chak tak chuan hunrei tak chung mang chuan en colony ti an mu chuak nge ni ama hi zombies record chiang kuang bera khovelin angai ania hetiang zombie sanga siam nana an doi thiam which doctor howina an damdoi siam nana an man hi utrok chikhat ken tot anti bafo marinas chule nim chikhat Datura stramonium zombies cucumber antibok mizobina totorot par kan tiang chi hi ani mela chunga tanga anla kan ti mithiam te chuan an mu chuak to ni African house salan man vak lai khan an nam sa khwa le an pu te ho sa khwa Catholic sa khwa te chopol kwalin voodooism hi alo chuak ta ni
an hman lai doi te Catholic ho mi thiang hlim te le sakhaw se le sang chu an chawpawlh kuala ti chuan an mani pathian nature god an ti te nen chuan an chawpawlh kual ta ni tin an lei pathian Isu ang ve deuhan nei chu Baron Samaidi an tia a hran pain setana ramhuai ti vel direct takin an bengai lem lo an pui thiam bokor an ti hi medicine man chutiang chu an ningal boka hetiang hi voodoo sakhaw lo chhuat tana ni in an soi ani tunlai mi thiam te hian zombies an tiang chi an uis doctor ten an pekang hi ambol hlawa an tel tlang pui chu hreto ma se mihring thi chi asilo ma se tunlai doctor thiam te hmu dan poa mi thipa ngai ang chi alang clinically data an puan thei turanga lang thei tura mihring an pek dan hi an la hre chuak thei lo hi thilmak ve tak chu ni ome haiti vela khu chuan tun thleng hian an chung te ruang uis doctorina an ruanga zombie sa an siamang ti an hlo wangin an thilim te a hian an thlan chu uluk taka an ven thin baka an thlan chunga chuan lungphek rit tak tak lakson mai thailo tura rit te chu an da thin ani zombie chungchang hi tunlai khovel thiana chuan tam tak hre do ma se la hriat ve lo chin po an la nei nual maya engpo ni se tun thlengin zombie chungchang hi khovel thilmak soya pianga soitel tur alani tareng ani The Anguish Man he milem hlawm hmel tak hi Saint Robinson pi chuan a thil hlui da thatna kumsong hni panga chuang zet chu a pi hnen atanga aro chun ma hian alo da tha khiau to ni a pi chuan chu lem ziak chu thil sual hlawm takani thuwa hrila a chan po he lem ziak tu pa hian a lem zia rong man then khata hian ama thisen nge hi a man tel awang te le azia zo hnu loka ama le ma hi a in ti hlum wang te ni na soyani helem ziak hi api po chuan anei tira chuan atar chuak ve thin thowa ma se atar chualai chuan lungai rumri te ha shefawa antar na rum vela te po chuan limthla te kwal vel a mu thin bokani chuwang chuan a thil hlui da khomna chuan a khung bo ta dai ani Robinson ero chu pui thu wak chi ani lem lo boka pindana chuna khai vele tamaya ma se thilmak le hlawm deuh chu ina chuna ron thleng tran vele ta ngal mai bokani afa pa chu magdeu main le lo na tangin atla phota nawak phei chu tuar lawani thomak tak tak le lungai rumri chu an hrele tran ta bo anu pui po chuan mu thei chi lo kut hian asam chu aron po sak thin boka mi papui tling thlawei kualte an hmu le tak nuwa chuan Robinson chuan chulem ziak thla chu video in alatani a video a chuan kongkhar akhar tu hmu thei si lovin akhar thuai lai te meikhu ronjam le chuai lai te le a chan soi tur omlowa banga tanga an milem tar tlale ringot thin te chu a record veka hemi hnuwa hi chuan in hnuai lama chuan a khung bo ta daya hral chhon po atum to bik chuang lowani an chia wanga a thu piang an thina cher chu kumsang khaja sari pahnia khan thiam lo an chantir khai hlum ma ba Thomas Busby chu a thi hmaina du ber pakhat ti an phal saka Thomas chuan a chotui ti ber chu papakhat aya athlang ta ni aduang chuan an ti hlotlin saka awan kai cho tur chu chuta chuna ba eita ni a ezoa chuan a thutna cher chu hetiang hian an chia halo ta ni he cher thu to phot chu thina chuan man ngal ro se tin an chia chu lo ta chuwa tongkam chu an hria ringa wangin khomi pui ho chu thungam po anom lowa indo pui pahni na khan aron chunjam ngal wata sipai chumi munaron kan le chinchang hredem lowa chu chera thu reng mai chu nungdam chuan aron ho to ngai lo ti te chu khomi pui ho te chuan an lo chin chiaru kar mai ni kumsang khaja kwa samruk pasaria khan Royal Air Force pilot pahni chu chumi chera chuan an thu ve ve a an chuan hnu loka chuan an chuan na motor chu thingkung tluina delta ni
an pahnih chia chuan an thia kumsang kha zakwa somsaria thung chuan chera thua piang an thi thin ti thu chu tiang thu thang oilo tu pakhat ve thung chu chera chuan a thului ve thung ani a hna thawna hmuna avakal le chuan khura atlalut pala a thingal der mai a kumle luka po inchung siam thatu pakhat chu chhun chol lai na ron thu ve le a chonu lama a hna thawna hmuna ava thlen chuan inchunga tang chuan tlapalin a thi der mai bokani chu pap nei tu pa po chuan chu tiang ang zo zai thina thlen tu chu da chuak du lovin in hnuai lama chuan da bota ni ma se chu ringot chuan thina chu ala ti top ta chuang lova chu dora bungro da tu in hnuai bungro thiar tha chu a ha deuh wangin in hnuai che lo oma chuna thu ve le tamaya a bungro da zo a holam chu konga che sualin a thi ve le ngal mi amai bok chu tiang thil la thlen le tak nuwa chuan pap nei du pa chuan an kho museum da tan chu cher chu petani museum a chuan le tanga fit nga vela sanga cher chu an khai ka nga tuma an thule talawani tuma chuan chu le tang chuan an thi pha talawani